Chibai ule. Sushant Singh Rajput boralna chungchang thubuai kal zela ruihhlo kaihhnawih ah Bollywood chhungkua ah nasa takin harsatna a thlen chho zel niin a lang a, tun tum chu khati lam kha tlem han ngaithla ho dawn ila. Kan video hmasa lamah kan tarlan nual tawh tho avangin a bul atang chuan sawi tawh lo mai ila. Bollywood a film tam tak lo siam thin tawhtu Ramesh Sippy pawhin Bollywood chhungkuate ruihhlo kaihhnawih thubuai a, film industry an beihna chungchangah a ngaihdan Zee News in an rawn chhuah chhawn dan tlem han tarlang ila. Director Ramesh Sippy hian ruihhlo thubuai kal mek a, Bollywood pumpui anga social media leh news thenkhat-a tarlan a ni chu a dik lo hle in a hria a. Ramesh Sippy hian Bollywood mi leh sa te hian drugs an hmang lo chu ka ti lo. Khawvel hmun hrang hrangah pawh hetiang ang hi chu a thleng ve fo va. Mahse mi thenkhatin Bollywood mi leh sa te zawng zawngin drugs hmang leh ti anga sawi a awm hi a dik lo hul hual a ni, a ti. Drugs hi ka fak ngai lo va, vawiin thlengin drugs hi ka hmang ngai lo a ni, a ti bawk. Ramesh Sippy hian sawi chhunzawm zelin, mi thenkhatin ruih nan an lo hmang thin a nih chuan hei erawh a dik lo hul hual a. Heng te avang hian mi tam tak te chuan Bollywood chhung chanchin hriat chian leh zual an duh a. Social media lamah pawh a darh chuai chuai a, media lam te pawhin heng thu te hi nasa takin an vawrh darh a, hei hi a dik lo a ni, a ti bawk. Kan video hmasa lama kan rawn tarlan tak ang khan Bollywood drugs mafia chungchangah sawi a tam hle mai a. Manijinder Singh Sirsa chuan NCB te hnenah Bollywood party na chungchangah complaint a theh lut a. He video behchhana complaint a theh luh hi tarlan dan chuan kum 2018 a Karan Johar-a ina hman nia tarlan a ni. He party na ah hian drugs an khawih ngei nia a hriat avanga complaint hi theh lut a nih thu tarlan a ni bawk a ni. NCB te lam hian nimin kha chuan thubuai an la register loh tih kan rawn tarlang tawh a, complaint na erawh NCB ten an dawng tawh a ni. He party ah hian starring lar tak tak te pawh an tel nual nia tarlan a ni a, Vicky Kaushal, Deepika Padukone, Sakum Batra, Ranbir Kapoor, Shahid Kapoor leh midang hming tarlan lem loh te pawh an tel a ni. Tarlan zel danin Manijinder Singh hian NCB te hnenah complaint a theh luh hnu hian NCB Chief Rakesh Asthana chu a hmu bawk nia tarlan a ni a, film producer Karan Johar leh drugs party-a tel zawng zawng te zawng chhuaka a tul anga hma la tura a ngen thu Twitter kaltlangin Manijinder Singh Sirsa hian a tarlang a ni. Sushant Singh Rajput manager hlui Disha Salian boralna chungchang tlem han tarlang leh lawk ila, video hmasa lamah khan kan rawn tarlang tawh a, a pasal hual a bialpa Rohan Rai awmna chanchin Chin hriat a nih loh thu kan rawn tarlang tawh a. Chutih mek laiin media thenkhat reporter te chuan Disha Salian bialpa Rohan Rai hi Mumbai Police ten an hum a ni an rawn ti leh ta. Hei erawh engmah finfiahna a awm lo tih erawh hria ila. Rohan Rai hi CBI lam te hian thu zawh fiah tura an koh thuai rin a ni a. Disha Salian a boral hnu lawk hian a bibo ve nghal nia tarlan a ni. Media thenkhat tarlan danin Rohan Rai hi Haryana-ah a awm nia tarlan a ni a. CBI team te hian Disha Salian boralna chungchang thu-ah Rohan Rai te in pawh hi an kal tawh a, CBI te hian an koh thuai rin a ni. Sushant Singh Rajput boralna thubuai kal zelah damdawi hman sual thubuaiin hmun a luah nasain Bollywood chhung a buai hle a nih kha. Damdawi lam mi ni tawh lovin Tun tumah chuan Salman Khan leh midang hming thenkhat an rawn breaking leh ta tlat mai. Kan hriat angin Sushant Singh Rajput boralna chungchangah thuleng a tamin sawi dan hrang hrang a tam a, nepotism chungchang te pawh a ri nasa viau a nih kha. SSR family te hian Bihar-a Muzaffarpur District Court-ah thubuai an ziak lut a, District Court chuan vawiin khan notice tichhuakin October ni sarih hian Salman Khan leh midang pariat te chu court hmaa inlan tura koh an nih tur thu an rawn tarlang leh ta. Sushant Singh Rajput family ukil sawi danin CJM court-ah thubuai hi an theh lut a, court hian a lo hnawl sak niin a sawi a. Chumi hnuah District Court lamah a kal leh a, District Court hian thubuai hi a lo register ta niin a sawi. Muzaffarpur court-a inlan tur hian Salman Khan hming bakah mi pariat hming a lang tih kan rawn tarlang a, heng mi pariatte hi tute nge an ni tih erawh he chanchin buatsaih lai hi chuan an la tarlang lo a ni. Khati zawng kha tun tum atana Sushant Singh Rajput boralna thihna thubuai chhui zelna kan rawn tarlan theih chu ni leh phawt mai se.